rum sangka zariat sunga pasariania longlian pakhat chu not pola expedition nei turin ache chuaka chu long chu captain Anderson a chuan Akai hruaya vandoi thlak takin vurthli na sataka atle wang chuan an long chu atang palta hlau maya an zinga pakhat chuan captain Anderson an hena chuan engtin nge man lak zelang ti chuan ron zota an sipaitela chu an chaw to in hemi wang hian vuran longtang po chu engtin chuan an lati theilawa mi then khat te phei chuan malam pan to lawa le le mai chuan du zoka base captain Anderson a chuan an thil ti tur chu an hlen chuak nge turani alo ti ve thunga hemi zan hian an pi hladeu taka thil puak eng tak mai hi an hmuwa captain Anderson ale apol te chuan chulai hmun chu endik turin angkal chuaka amun an vathlen chuan thisen te chu alo bone nuai maya chuta mi pakhat liamna tak tur hi an mutel boka chu hliamna tak tur pa hming chu Victorania a taksa vel an han en chuan hliamna taka nei mei pia lama akea chuan kelem hi lo manga hetia imboi puila hian olian le rap omzet mai ring takarun auri hi arun oma Victora chu hruain an long lama chuan manmo tak chuan an let ngala mi pakhat lian zet mai tunge ti por hret lo hi an lampang pan zong chu nong kalin arun auroi maya ti chuan sipei ho chuan an position chu han siam remin chu pa chu nasatak mai chuan an lo ka pa ma se an silai te chuan omzia a omtlat lo ama lo be tu le ama lo ne tu piang mai chu ne so zet mai chuan alo the phar lop maya chu thil thi thelo chu longa chuan lon chawin Victor chu petur chuan atia anni hola chuan Victor chu pek mai an lo tum bik si lova boina chu achuk le ta chim maya ma sela Anderson chuan silai thabik shotgun mang chuan chu pa chu rong kapin longa tang chuna kap thla a chu thil chu pol ta chuan a thingei to tura chuan an ngaya ma se an lo ring sual na samai chu pa chu ron ding chuk le in a chak na samaya an long chu na po chu arun nem he loi maya captain Anderson a chuan chu pa din na vur chu silai chuan zuk kapin adin na vur ake somta ka chuan a hnoi tui vot taka chuan apil zui ta ni Victor chu an doctor chuan a hliam te chu en kol saka Victor chuan kha thil kha a thi thelo thu le ama lo dang tu piang chu ati hlum zel tur thu chu a hril tel boka Victor chuan chu thil dang lam tak mai chu a siam ani thu le ama chu pa hne na an pelawani chuan an mani te ngei poin an tor thei thu chu a hril tel boka tur chuan Anderson ale apol te chu a chanchin hetiang hian a hrila Victor pa hi sergeant lar Leopoldania Leopold hian Victor anu hi amangai wang em poni lovin sumle pai an nga em awang chuan nupuya chuan aneya Victor pa Leopold hi ina hian a khat leya ina chun chuan a in tilalin anu puite chu thil ei tura ati huna chuan an ei nge angaya rosum chungchanga chuan an nu pa chu anin hau boi fo maya achang le Victor chungchanga chuan anin hau bok thina chu chuan nasa takin Victor chu ati hre om thina Victor hian anu chu lo khonga in alo tran thin hle maya apaina a ho chang te chuan lo khonga in anu chu alo kwa ngal thoi thina apa Leopold chuan anu nen chuan a ho hle ni chuan a hre boka apa Leopold chuan Victor chu damdoi chungchang a hriat zong chu hrilin engmo chang chuan a en chin thina Victoran alo chan dik lo trum te hian apa chuan tiang chuan a hmaya chuan a vok sak mai thina nikhat chu Victoranu hian nau hi vein thisen te chu a chuak na samaya Leopold po chuan thei top chu choi in note chu him tak chuan ani theya ma se anu na chuan a tur thung ta ni Victor chu anu bora na chuan a sok ve hle maya angai em anu bora la tang chuan amal ngoi maya apala chuan anaw William chu angai sakin ama chu athlau thlatiti tamaya Victor chuan anu kha anaw nei na lama khan apa wangin aboral ni chuan a hretlat maya hemi wang hian apa bula chuan anu chu ama wanga boral ani thu chu asoi chuaka ma se pa Leopold chuan tu mai thi na hi an hne the ngai lo ti chuan alo chang thunga Victor thin rim chuan thi na chu ala hne tur thu le damdoi thiam na lama po apa chu khum zak chu atum ru hle maya hemini tang hian Victor chuan damdoi lama chuan thiam tumna na satak chu nei in
thei top chu a chua chho tana kumte an vele deuh hnu phei chuan apa chuan a boral sana Victor chu mun ranga kalkualin damdoi lama thiamna chu anei bel zela heti hun chung hian na William chu a chung te mula chuan alo om thina kumsang zare sunga panga arun in her chu meu chuan disciplinary court te chu Royal College of Surgeons England muna chuan Victor thilti endik tur chuan an thuthup maya Victor hian Mithi to Akai tho thei thu chu a soimo maya heti lai hian Victor thilti vel lo en ve tur chuan mi pakhat Henry kan ti chu ngoi reng hian ron lutin uluk tak chuan Victor chetla lai vel chu aron endika Victor chuan Mithi to ruang pakhat hirom pholangin chu taksa chuan chapna chu an luan lutira chu Mithi to taksa chu aron chetamaya chulai muna om zong te ba ka amalo endik tu jury te po chuan mak chu anti khop mai Victor thilti mek chu lemchan le in bum tum na mai ani ti in ti top tur chuan an lo ti ya mi then khat te phei chuan doi lampang thilani ti in an lo soi hiala Victor po chu alom lo hle maya an mu phak lawa a thilti mek chu ala hlo tlin pui ngei tur thu chu soinon vele in chung ho chuan college atang chuan Victor chu an chua tir zui ta ni hemin hu hian Victor chuan an che nei lampang chu apan zui vele ta ni in nama chuan Henry ka chuan Victor chu ron mu in mel hriat tirna te chu a han neya a unau pa William le kha tur chu a pe ngal buka William chu a hnalama a boiri ema wangin nidanga aron lammu tur thu chu a hril tel buka Victor le Henry ka te chu in lama chuan in kom donin Victor chuan Henry ka chu amdi larani ti chu a hre theya Henry ka chuan Royal College lama a thilti kha ro puya ti thule ama Victor chu angai san thu chu a hrila Henry ka chuan Victor hne na chuan adu ang to ka na tho theina turin sumlama funding a pek tur thu chu a hril tel buka Henry ka chuan a che nei in tlosak ve tur chuan a som tel ngal buka Victor po chuan lorem ti in ni rewak lo hnuwa chuan Henry ka che nei in po chu avatlo ta nge a Henry ka chuan thil hlu tak mai lo hmu in chu thil chu nervous system model hi lo niya Victor po chu a thil hmu chuan a tilom khop mai Henry ka chuan Victor hne na chuan a thil ti tum le a hmabak te chu model mang chuan a hlotlin thei nge a be sei thu chu lo hrila Victor po chuan Henry ka chu a hmathlir te chu han hrilin Henry ka po chu a tilom khop maya sumlama chuan boina omlo tur thu chu a hril tel le boka chu mai polani lovin Henry ka chuan experiment anei na tur building lian le ro pui taka pek tur thu chu a hril tel boka chu tiang thil te ani tak noya chuan Victor chuan alaka tang eng thil nge du ti chuan a zota ma se Henry ka chuan tuna ri chuan kala chang thei ri lo che ti chuan a lo soi thunga Victor chu a unau pa William ale anupui Elijah te chuan an ron tlowa William anupui Elijah hi Henry ka unau pa fanuania William chuan Victor chu experiment nei chungchang te chu lo zota Victor chuan science manga Mithi to te kai tho thaiani thu chu alo hrila chuta chuan Elijah chu anui chu lo zat le meya Victor chuan Elijah chu engwanga nui zange ni ti chu zota eti lai tak hian Henry ka chuan William chu rong kovin office lama chuan an pheiduna Victor le Elijah chuan ei turdo kan chu an lakil dun thunga Elijah chuan Victor ngai dan chu atrom pui che lo ni turani a thil sui te kha thil thleng tak thei ani lo thu le chu ngai dan te chu mi a te chawin an neyarin thu chu Victor chu hrila Victor chu Elijah thil sui chuan atilom lutuk lova ma se engtin ma chuan a chang lo thunga chumi hnu chuan Victor Henry kale William te chu kal chuakin Henry kan Victora experiment nei na tur building lian zet mai omna mun chu an tlo hawa Victor chu a phur khop mai Henry ka chu Victora tan chuan ain phal zau boka adua piang chu lam tur chuan atia Victor po chuan chulai hmun atang chuan hlotlin na chu nei nge chu tuma Victor chuan a unau pa William chu laboratory andin na tura chuan telve tur chuan a soma chutianga inrem na mumal takan nei ta ka chuan Victor chu khopui chunga chuan lutin mi an ti hlum tur an taksa ado tur te chu an en kuala mi pui zinga chuan Elijah kallai chu awa muwa Victor chuan Elijah chu zuiru in bekina chuan a zuiluta confession room alu lai chuan room le lamatang chuan atong chu lo ngai thla a Elijah chuan a pasala unau pa Victor chu a huat thu chu ron soi chuaka Victor chu alom lo hle maya
ti chuan mel chu han in hmu tirin Elijah chu chhun chawkil puya chuan a sawma hetia chhun thilan eidun lai hian Victor chuan Elijah hna chuan engle khabu nge lei ti chuan lo zota Elijah chuan han ring chin te ti chuan lo zot let thunga Victor chuan romantic novel vel ani lo mo ti chuan lo changa Elijah chuan ran nung chan chin zia na ni thule science lama tui ve thu chu Victor chu hrila Victor chuan Elijah chu lampuya chuan a sawma Elijah po chuan alo rem ti ve mai boka an laboratory po chu anin pei thok hat towa heti lai hian Victor chuan Elijah chu lo kom zeu zawin ran nung te chu an man dun thina Victor hian a unau pa nu pui hi aruk takin alo du ve hle ni ti po chu a hriat theia atuka an laboratory lama avale le chuan laboratory po chu an lo pei fel towa Victor chuan a hna chu tran chho ngalin Mithi to chu kai tho ngei tumin a taksa chuan riute chu a vit bur furmaya ma se chu mi trum chuan a hlo chama zan lama chuan party na lama chong kalin Elijah piano tum chu uluk tak chuan angai thla a Henrika chuan Victoran Elijah chu angai na hle ani ti chu alo hre thei ni ngei turani aril ru chu experiment nei na lama chuan sorbing tur chuan alo tia atuk lama chuan Victora laboratory lama chuan Elijah chu arun lang hlol maya Victora po chuan lom tak chuan lo chiau avin Elijah po chuan experiment ane mek na te chu alo endik ve boka chu hun chu remchanga chuan lo la in Victora chuan an pani inkar chung chang chu enge ngai dan ti chuan alo zota Elijah chuan an thil soi mek chu thil danga chuan pakayin chu mun chu a chua san zui ta ni Victora po chuan a thei tok chuan Mithi kai tho tumna chu ala nei chun zom zela Victora chuan Mithi ruanga a hriau dana te chu hanti danglamin chu ruang chu arun chetamaya Victora po chu a phur thar hle maya Victora chu indona mola Mithi an dana hmuna hin vakalin an taksa peng andu ang te chu a thlang kola hek taksa peng hrang ala khom te hi uluk tak le film khur tak chuan Remkhawmin electric mang chuan ti num chu atum don ta ni electric mang chuan a thlok le alung ti nun na tur chuan nervous system te chu an charsa alung bula chuan a power call bomb chu da boka heti lai hian ruale track po chu ron thok tran meka he hun hi Victora chuan hun rei tak chu ngalo nga to ania Victora ruam man na chuan track lo tla chu lo la pengin electric tam tak chu Mithi ruang ti nun na tan chuan man chu tu mani phur tak chuan Victor chuan Henrika chu a thil ti tum dan chung chang chu hril chu tuma ma se Henrika chu a hmu tum angin a hmu tatlat lo Henrika chu alo dam lo na hle maya reilawa Henrika chu a boral dona ni ti po chu a chiang veu mai Henrika chuan a thi trep to thule a thluak chu a thil siam me ka chuan da tura du thu chu lo hrila ma se Victor chuan alo rem ti tlat lo Mithi to taksa Remkhawm chu ti nun tumin lightning rod chu han siam that chu tuma Henrika chuan Victor chu in chung sanga chuan ron zui chawin a lightning rod pakhat chu han la in a duanga tilawani chuan lightning rod chu in chunga tanga peithla ka chuan awawa heti aim po boina lama hian Henrika chu in chung sang taka tang chuan tla in a thi zui ta ni Victor po chu man mo tak chuan tlan thlangalin azuk enchian chuan Henrika chuan alu tak chu lo so in a thluak chu alo chevek mai hi alo niya man po chu tumse a man tlak to don lo ti chu a chiang reng mai ti ngai na dang om to hek lo le Victor chu in chung lama bok chuan han chhole in a thil ti zo lo chu a han ti zawa chu ta trek chu run tla in electric voltage sang tak chuan Mithi ruang chu a run tuam zui ngala ma se a be se angin thil chu kal ta hau lo mai a experiment nei na chu a hlo ting ngai tura rin la in Mithi to chu a run nung tlat lo bedung taka chu tia mut lai chuan makdeu mayin chu Mithi to chu a ma chuan a run ding tamaya a tir chuan Victor chuan chu thil siam chu an hlau dewa a chet dan anga piang chuan lo ti in a hla lawani ti riat nu chuan tunge ni ti chu han in riat tirin a ming te chu han soi tirin engmo chan nuwa chuan in chung lama chuan roi chawin chen chuan a thlung beta a taksa pat la kim lo te chu a vuah bel boka a hliam te la chu a dam chak em maya atuk lama chuan William ale nupui Elijah te chuan Victor chu an run tlowa Elijah chuan Victor te na chuan a pateya alo kal le kal lo chu a zot ngal thuaya
ma se Victor chuan apate chu kar khat chung zet alo kalto lo thu chu alo hrila Victor chuan anau William chu hruain a hlotlin la a chan mek te chu an hmu chawa Elijah po chu rong kalin million le danglam tak mai hlo zet mai aron hmu chuan engthil nge ni ti chuan Victor chu ron zota Victor chuan athil siam chu ani thu chu lo hrila anau te nu pa bula chuan athil siam chu chuan finna anei lo thu le vim khur thu hla a athlun be thu chu alo hrila masela Elijah chuan ngai dan dang dei chu alo nei thunga chumi zan chuan Elijah chu chulai hmuna chuan ama chuan lo kal le in chu thil nung danglam tak mai chu a hming te chu han hrilin a hming soidan te chu a han zir tira engemaw chen hnuwa chuan a hming po chu a soi ve thei mai boka chu chuan Elijah chu ati lom hle maya chu mai pia lama chu thil nung chuan akuta hnim hna lo om chu la in Elijah chu han peya chu thil phei chuan Elijah chu nasa tak chu na ti lo ma chu ti room lama ale le hnu chuan Victor chuan Elijah bula chuan athil siam bula chuan kal to lo tur le atana a hlom thei mai thei thu chu alo hrila ma se Elijah chuan Victor chu khongai na nei lo le thinlung nei lo ang mai ani thu chu hrilin athil siam chu chu ramsa ang maya a en nia riat thu chu a hril boka Elijah chuan Victor athil siam chu chu mi fel tak le pa ngai tak ni in a hria a Elijah thil soi chuan Victor po chu a bara khai ve hle maya athil siam omna lama chuan han kalin thil engpo a hming ti lo han soi tur chu na tia ma se engthil ma chu a soi thei lo William chuan Henry ka ruang Victor na lo thu ruk chu a mu chuak ta tlat maya Victor po chu na bula chuan in soi fe in Henry ka ruang a boi pui chung chu local bo pui ri tur chuan William chu tia William po chuan a u thu soi ang chuan ati ve mai boka Victor chuan experiment nei na an laboratory chunga chuan khonwar tui chu lei kolin athil nung siam chu omna laya po chuan khonwar tui chu alei chuak veka Victor chuan athil siam chu bula chuan ama hming ni lo engthil po asoi thei ni chuan a chu zalen tur thu chu hrila athil siam chu chuan Elijah hming chu ron soya chu thil chuan Victor chu ati thin rim hle maya athil siam chu po chu chuat talem lo chuan a laboratory pumpui mai chu hal al zui ngalin polama chuan a chuat santani ma se Victor chuan athil siam chu chu a khongai vele deuh ni turani machan chu le chu tuma kongkhar pui a hongchi tia chuan thilpuak na sa tak chu lo omin polama chuan Victor chu na zet mai hian a the chuaka ake chu atlia pha nge a thilpuak ring taka wang chuan Elijah chu ron hoile tin laboratory lo al hlu mai chu ron muwa apasal William abula chuan rang taka in herlet nga tur chuan an tia Victor chuan athil siam chu kha a hal nana ni ti chu a ring thiam nga la laboratory umna anron thlen pheile meu chuan thil engkim mai chu alo chevek to ni heti lai hian unpa ngaya chuan in herlet le to in captain Anderson ale Victor chuan pon lama chuan thom hian hria a Anderson chuan engthil nge thleng tia pon lampang en fia tuma kongkhar a hongchi tia chuan Victor athil siam chu mi hring lian zet mai chu pon lama chuan lo dingin Anderson chu ngonga chuan alo rek chat maya Victor chuan Anderson chu kaltir tur le a aya ama chu lazok tur chuan alo tia Anderson chuan chu thil nung bula chuan Victoran a chan chin alo hril to thu chu lo hrila chu thil nung chuan Anderson bula chuan tuna chuan ka chan chin hi lo ngai thlave thung ro ti in hetiang hian a chan chin chu hrila khati laboratory nasa taka kangkara khan chen chuan aim phortlat mai sia tranpui tu avin Victor chu a aulum lom maya ma se Victor chuan a chang thei boxi lo a thei top chu in an phor na chen chu a phel thei hlo maya chu tarang chuan tui chepe na tanela chuan tlan chukin laboratory umna tanga lataka chuan chukin mule malpo nei lo chuan awa kola ramhnoya mithi to thomhno lo omte chu la in chung thomhno te chu a in bela sajuk umna te chuan vokalin an hnim ei ang te chu a ve zela heti ram sazinga umla hian sapel tu pati hi rong kalin amale abula sajuk chu rong kapa chumi te pani po chuan chuti ram sazinga mihring lo taringot chu mak anti du hle maya mihring pa ngai ni po chu an ring chi lova hiamna taktor chung chuan chulai hmona tang chuan a in thiar fili ma engma chen hnuwa chuan a hiam po chu rang tak chuan a ron dam le mai boka chutianga engma chen a kal le hnu chuan farm pakhat hi va mu in chulai hmuna chuan a birua an chezia te chu uluk tak chuan a thli thlaya
farm nei tu te chuan an tunu chu ziak le chiar te zir tirin tong te chuan zir tira chu uluk taka lo ngai thla in ani po chu alo in zir ve zela farm nei tu pa chu mit del ani wangin a khongai ta hle maya chu mi te chu a thei ang tok chom puin an thing tu tur te chu alo lak khom thina an ran rual an da khom na tur huang te chu siam saka farm nei tu pa po chu alom hle maya khuanuin kan chunga zanga in malmin somani hi atimai thina nikhat chu an beram ho chu chimne rual ho chuan an ron bei thut maya silai te chuan an han ka pa midang hawin chimni an lai chuan farm nei tu pa mitel chu ina chuan alo oma chu hun chu rem changa chun la in Victor mi hring siam pa chuan chu putar pa chu vat nei in mel hriatir na chu aneya farm nei tu pa po chuan fapa ang mai chuan alo pom thei nga la chu thil chu Victor a pek thei ho lo thilani farm nei tu te bula chuan hun rei tak chunga chenga thil chiar te le tong te chu a zir pa zela farm nei tu pa chuan a hun kal towa te thil hriat ala nei ti chuan a zo thina ani chuan ming pakhat ala hriat chen em thu le chu ming chu Victor ani thu te chumi mai pielama kang mai ne satak te le lo na a mu thin thu te chu hrila farm nei tu pa chuan Victor chu zong chuk ngei tur chuan atia asayang ngei chuan laboratory umna huna khan vakal le in lekhathon pakhat Victoria address in je na tele a research ne na lekhabu te chu awa mu chuaka ama chu mi hring pa ngai ni lo dan tele Victoria siam chu ani dan te chu awa hre chuaka ti chuan farm ni tu pa te in nama chuan a let le ta ni farm awa thlen chuan chingheu chuan an beram tele ani tu pa putar pa chuan lo beya thinrim takin chung chinghne rual ho chu ati hluma farm nei tu pa po chu alo thilek lek to hi alo niya a chanchin te chu putar pa hne na chun han hrilin putar pa po chuan taksa bung hrang manga siam ni ma se mi hring te ne na danglam na a lo thu le thian thatak ani thu chu alo hrila chumi nu reilo te a chuan farm nei tu pa putar chu aboral zui ta ni putar pa chung taron le chuan an pu chu ama ti hlumani chu ringin silai chuan amita chuan rong ka saka ti na ta du lo wang chuan in thiar film chu tuma ma se ron zui zelin silai chuan voitam tak chuan rong ka pa athi nia nga in angkal san zui ta ni ni tam wak lo liam hnuwa chuan a hliam te po chu ron dam le to in tum pakhat lian tak mai neya chu Victor zon mu nge chu ni chumi zan chuan William ate unaw chu ron langin Victor chu Elijah ruma chun valutin anin nei na tur chu alom pui thu chu va hrila ma se Elijah chuan te der lo tu le aril ru tak ani lo thu chu lo hrilin alo beng tamaya thinrim tak chuan arum lama chuna let phaya arum chunga valu chuan athil siam chu athil nung khan alo ngak reng to chu ni in Victor chuan athil siam chu hne na chuan nun na ka pek che wangin lom thumin ron hril donim ni ti chuan alo zota athil siam chu pa chuan ka kop pui tur me chiamin siam ro ti chuan alo hrila ma se Victor chuan ama ang thil chu a siam to lo tur thu chu alo hrila chu thil chuan athil siam chu pa chu ati thin rim hle maya Victor chu patna in chuata chuan a the leng talop lop maya an thom chu Elijah chuan ron hre in man mo tak chuan chu ruma chu na ron tlan luta Elijah in Victor athil siam chu pa aron mu chuan alo khonga in alo ngai hle maya an pahnih chuan in ngai ti hriat tak hian anin kuwa Victor thin rip chuan athil siam chu pa chu ka tuma ma se van doi thlak takin Elijah jok chu aka pal ta hlau mai chu thil nung chu ati thin rim hle maya amma a lo ding to phot chu sapui kolan soyang mai chuan alo be ngal mi maya William apo chu na tak chu na hliama Elijah chu alo mangai ve hle ni turani Elijah chu akal na hmuna chuan ruitel ve zel chu tuma Victor chuan a unaw pa William chu rang tak chuan han panin an endika a hliam chu lo na hle maya adam chu pui don lawani ti po chu alang chiang reng mai William apo chuan Victor bula chuan thil engkim mai hi nangma wanga thleng vekani ti in alo lung oi lo hle maya Victor chuan William bula chuan a thil siam chu chu khoi hmuna po onse a zon chu tur thu le ati hlum tur thu chu a hrila chu thil nung danglam tak chuan Elijah chu puk pakhata hian a hruaya Elijah chuan chu pa bula chuan mi hringte aya ama chu a hmangai thu chu hrila ma se reilawa Elijah chu a boral zui ta ni Victor chuan ron zin tha chu ron tuma ma se thil siam chu pa chuan Victor chu alo soi saneka atna ru te chu ti tlia saka Victor chuan that tur chu na tia ma se ni chuan
hre nasa tak tur du wangin ati hlum du lova athil siam chhuat chu kar engemaw za chu a chui nu chuan not pol lama chuan anin chui lu ta athil siam chhuat ti hlum na tan chuan silai mu tele dynamite te chu leya mun pakhata hian ingkhuarin athil siam chhuat lo kal hun chu lo nga ka athil siam chhuat pa chu ten chunga chuan ron lu tumin Victor chuan abana chuan lo ka saka akalbo to nia arin lain anung lampang atang chuan Victor churon pot chuaka athil siam chhuat pa chuan Victor chu nasa tak chuan asoi salea Victoran dynamite kengani ti mu chuan chuan ama chu ati hlum thei chu be seya Victor ne na chuan dynamite chu hala kalson wat tur chuan atia Victor chuan asoi ang chuan dynamite chu halin a thei anga chak chuan awak sona dynamite chu na takin pok ma se athil siam chhuat chu engtin ma chuan a lem lova a thon thu chu unpa nga ya chuan lo let le to in Victor chuan athil siam chhuat pa bula chuan ngai dam chu dilin ka fa pa tia kovin dam rengang che atia athil siam chhuat pa po chuan a ngai dam thu chu hrilin Victor chu a boron zui ta ni athil siam chhuat pa chuan a chala chuan ama thla nan fo pin ka pa ti chuan amang tha ve ta ni Anderson po chuan a sipai hote chu in beng dai tur le engtin ma lo ti lo tur chuan atia longa tang chuan him tak chuan an chuk tira lom tu seina tan an long vura tang chu anor chua sak buka an long po chu tuya chuan akal vele theita ni Captain Anderson po chuan not pola an thil ti tur chu an zo to thu le an ho thei to thu chu a team te chu hrilin phur tak chuan an ho ta ni Victor thil siam chu a fa pa po chu ril ru thlamuang tak chuan not pola chuan a zui ta ni